Sipai tra ni tur chuan training Hautak tak te paltlang angai thina Sipai reng hian Sipai ni tur hian training Hautak an paltlang vek angai thina minaran tana ti ve theilo tur kha anni chuan an mason thina an Sipai tranna zir le a level a zir po in hetianga an training hi a in thlau ve thei hle a tuntuma hian khovela Sipai training Hautak ber le Turu tak te kanin hodon ani Guatemala Skybill Special Force an taksa mai baka an rilru ti chaknan training Hautak paltlang tir thin an ni a thupuya po hian malam kapan chuan min zuila kading ani chuan malam pan turin min turla katlan chia ani ero chuan min that don nia ti an mang ani Skybillis ta hian cho anei ma in nge in shuya in po chote pull up voi nga le push up voi so mai baka mail ni chuang ki a tlan phot an ngaya hetiang hi ni somruk an training chungin jing chun le tlaya cho anei dona piangin an ti nge angai ani an ngai dan chuan cho hi a hlu a chumi ei tur chuan a phuwa kan oma kan tho chua aman kan pek angai ni an ti a achang chuan ni khata adar card thum cha umbutte an phalsaka chupo chu an tho chua tho alangaya mi somli vel training tura an lak zinga hian special force a tel tur hian mi paruk emo pasari vel chi an tling thin ani Thailand Marines sangnile som pariat sabar gold a Thailand le US Marines ten training an nei dunna khan Thai Marines te chuan an thian US lama Marines te chu an rama dam khosu adan an zirtira ram nuai ei tur omlo na che dan tur te shidin thlai che chang atanga tui mu dan te an zirtir boka ei tur dang au mi alo chuan rule panga dam khosu adan te an zirtira Thai Marines te hi kopraman dan te zirtir ni in dam khosuak tur chuan atul dana zirin chung kopra ho thisen in dan thleng chuan an zira rule hi atul chuan a hela ei tur te tumi mai ba ka lai king te khomol kai kuang kan ti le ran nung te naw te po a hela ei mai thei tura zirtir an ni a US pai vel tan chuan atangkai lu tuklo mai theya ma sela hediang til hi Thailand ho vel tan chuan thil tangkai tak mai ani a Sipai training dan tlang lon tak pakhat ani bok Kopasa Special Force Indonesia Special Force ni in anni po hi dam ko chuak tura rule thi sen in zirtir mun ve tho ani a US Secretary of Defense James Mattisan kumsang ni le som pariata Indonesia atlo tum khan amit mu la ngein hetiang Special Force te hian an thiam thil chu an mu tira ta chuan Sipai te chuan an training laya an zir thin angin an lu manga brick an tau ke te an entira chu mai ba ka mai al zinga brick an da an ron sa ke te atel boka glass ke chunga an lum tlang te kilo nga board al an zo tlang te po atela leilon chem manga siam kilo nga an lon chote atel boka Indonesian Sipai chuan vorte an ni boka engpo lo thleng sela ma chhon thei turin an buat sai ani US Navy ta hi khovel huwa pa po Special Force Traber Pol ani a lau om Sipai le pol na zongina ma chhon ngam lo tur le ma chhon thei lo tur ang chi kha an vapitum ta thina chumi tur chuan training po an nei Hautak le ang ti chu arin theya an training na hian chhong sang le training dan sang te po an nei ve a chu zinga pakhat chu Sierra Level C training facilities an ti hi ani a Navy mail ma ina an man mai thei tur te training na mun ani a pon lama Sipai training Hautak tak pek ani nuwa resistance training laboratory an tia chuan da le anita a heta hian na te tor tir thin ani a mail ma ina an man huna an dop huna an tor zo theinan le an tura chhel theinana an zir tir thin na mun ani a heta zir lai hlui pakhatina a soidanin an training chu zong hian soisel char an ni a an taksa mai ba ka an ril ru chu ti nat phet an tuma mail ma ina an man huna po an dop chu mai lo nan te an ril ru lam thlengin an lo bo sai lok thin ani Taiwan Marine Corps Taiwan rama po hetiang Special Force ni tur hian kong pakhat atopa paltlang tur an siama
a hmingah hian road to heaven tih niin chutah chuan triau lung hriam tak tak chunga an ban hmang mi lawin an va tlang phei angaya kekawr bul chi hak tir niin lungah chuan tlubok khup chorin tah chuan an vak phei ta thina a thui zawng hi meter som nga vel ani a tah chuan hmun sawm vela an din na tur an siam saka tah chuan exerte an la le thin boka hetia an chawt lai hian an taksa hliam laia chuan chitui hmanga lo lei thin an ni boka heta instructor te hian anon va thlen dana hian an lung oi vak lo chuan an va non tir le mai thin bok ani vaukam lung hriam hmun vela an che tlana sat don wang ni bok ma sela an na tor thei chin hrin na tur le tor chhel in zir tirna ani zawk ma a ma sela hetiang an paltlang lu hi chuan Taiwan Marine Corps sa lom lu ani ta thin ani Russian Spetsnaz Special Force tor chhel tura in zir tir na sat awanga lar ani a he Russian Spetsnaz Special Force hi Russia rama omni in an training zinga hian lar tak pakhat chu lung emo cement tlang hlom chu luwa emo tukhum le dul vela te anda a chu cement tlang chu tubawin midangin anon chu som le ta thina achang chuan heng cement tlang te hi mei hmanga ti al ani thin boka pet le tlovel dol zo turin chutiang chu engtik lai poin ma chon tir thin ani a an om an dur bor vela chuan in petin alin nek sak chor chor thina hetiang thil hi training na po an theilo chuan ataka phei chuan an thei don lo ti hria in achang chuan mi pahnih te an sual ron tir thin boka chung mi te chuan achang chuan molte kengin chung mol mora chuan mei alte da an ni a an lo in veng theilo ani chuan an hlap zek mei zel ani hetiang Spetsnaz te hi sipai rual ma chon chak om lo ber pol chu an ni nge yang US Navy a bokhan le ta ila a chan chu an ni hi training Hautak ber paltlang tu te an ni a chung zinga pakhat chu tui hnuai lama ani ve thunga Navy ti taka tui lama chitlana sa an ni a an training lai po hian tui thuk lai taka anom lai in an oxygen hi phoi sak thin an ni a ta chuan soi sak zui ni in chutiang thil chu engwanga ti nge an ni kan ti chuan engwain nge an ti lawang ri room thila po an chi ai lo mai nan an in zir tirna ani a drown proving test an ti boka ta chuan an kut le an ke chu phuar ni in tui thuk la ya thlak an ni ta thin boka tui hnuaya ti tur sang an chhop te chu len chu angai thin boka an theilo ani chuan an tling lo ani anga training paltlang zo lo ani ngal deuh mai zel bok US Air Force heta an training na ve thung chuan sipai training lai te chu gas chamber a marks vu chunga lu tir thin an ni a helai mun hi confident chamber te po an ti a nuclear emo gas le chemical zinga po chi ai le buai mai lawa anom theina tura ti ani a an mania an marks te anin vu fel nu chuan gas chamber gas muna khata chuan an lu tir thina an marks hi an vu fu tok lo ani chuan atira tangin an ni hi an buai ngal don ti na ani a he chamber hi an chu asan ma in an marks tu phel sak thin ani a eng ang chi in nge hetiang gas nuaya hian an om ti le a hre om zia te an lo hmel hria theina na ti ani a midna ura omin a then te phei chu minute engemoni zat an chu anuwa to thalei theilo te point an om thin ani Canadian Armed Force anom na mun tura zir le an training na mun le an rama zirin a training dan te po hi alo dang lam ve a vur lama om tan chuan vura om thei dan tur training te hi angai ve a Canadian Armed Force ho hian ti thin pakhat an neya chu winter survival training an ti hi ani a sipai te chu vur tui vela lo tata sela an dam chu theina na ti ani a tui vo lu tuk hian cold shock an tiang hi kan taksa a thlen thei thinin hyperventilate an tiang chuan kan taksa chu awm tir ta thina chu kan lung na sataka a phut rang hian ani a hetiang alo thlen thut pala an boral zui mai lo nan Canadian sipai te chu uluk taka vot tur theina zir tir thin ani ta a ti chuan an taksa chu vur tui vot takha chuan zuk che in an taksa in atur thei bak a thlen don chuan an pachhuak le ta thina
hetiang hi thlasik wang laia kalpui thin ani a temperature po hi -33 degrees Celsius velte ani thina an thinlung lei an taksa ti khalna tur lam ni lawin sipai tha ni tura an ra abi pakhat ve mai ani US Navy SEAL buailai le indolai vel hian sipai da tan chuan cholna hun atlem hle ti kan hri anga chumi awang chuan US Navy SEAL te hian sleep deprivation an ti chu an kalpui thina Hell Week an ti chu kalpui thin ni in ta chuan ninga chung chu mut phalsak an ni mi alawa darkar ni vel apumpuya mut ve sek chu an phala masela sipai tamjok chuan an thole thei mei an rin lo awangin an mungam thin lo ani hetiang sil pakhathian ABC News a hrilna chuan a ti ni thum vel chung chu ba ngai deuin an om ve a hnulama chuan enge motepo an mu ve tana hallucination an tiang chu lo thlengin hemi chung hian mu lo tur an mu tanta a hautak lai chu hetiam mulawa anom chung zong hian an training dan pa ngai chu kalpui reng tho ani an ni tin ti tur tele an training na te chu thataka len chu ave tho reng angaya hetianga mutlem hi thilna mei ni lo ma sela nakin zela chu tiang din huna an din huna chuan lo ma chon dan an thiam pha hle thung don ani